Kanat na tam takhi ka sei chuak thiam thin lova ma se apoi ka tilo sei chuak thei ma ila min ria thi pui don chuang si lova nimin thila wang chuan iril ru tina to lo la hriat lok lo nak tu hun chu lungkham du su apoi mo ber chu iwo in hun man kha ani nan na te nau deuh pawh dam na ru nan pan pui laia mangai na in hliam pui mi hliam chung pawh a kala nui fo thei hi chu min lawm pui zawk ro sawt na awm ho si lovin sul hnuramah ka leta tih thei nei ho si lo hian kha hunah khan let le thei la chuan a aya tha zawkin ka ti tawh nge yang ti in du thu sam tham ral sa chu ka suang tu a leh fo thin dema kan awm na hmun nge hi a chang chuan mawi taka par kan chhuah na hmun tur a lo ni si thin du le se se thu di chu lo sei se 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 mi duam tia min soi huamin a lawm i engkim ka duh ka tih karil ru chuan ngai zawng het nei ve a duh a mahse ngai zawng hrim hrim nei loah hian ka nghet ta zawk ani hi ka ar si che awanga i thian ten lak bik e an ti tur ringot che pawh hi ka lo hlim pui ve viau a sin midang tam tak awm mahse nang chauh ka thlang che a mahse midang tam tak an awm awang tho hian ka hlau thawng thin chan che ka hlau ani thinlungin a vei bur tawh chu chuti maya thei ngilh theih ani lo thinlung phekah fiah taka chhinchhia ani tawh awangin thinphu tirang turin a hminglam rik ringot pawh a tawk viau thin i hlimna chu midang hlimna nen i khai khin foa i hlimna chu midang laka a in ngah na sat pauh le i hlimna chu paihthlakin a awm na sa ting mayang ka vanduai na chauh ka hmu lian a chu chuan vanduai bik riau a in hriat na min neih tir thin mahse ka van neih na zawng zawng hi ka vanduai na ni ta zawk se tun din hmun pawh hi ka thleng phalawang an kiangah chuan nuih dan inzir ka ngai lova insum ka ngai zawk hial thin ka lungai min tuar puia ka hlimna min tawm puia thil a thlak tak min ti puin kan kianga awm ve te chu kan poi sangai lo chu tiang mi te chu ka thian tia ka ko te hi an ni engma ka nei lova chuan tur engma ka nei bawk lo ka nei chun hmangai na nen i hnen ka ron pana i hmangai na a i chawm leta i ngai sakna le duat na nen na i boi sawm turin ka ron in pe e ro mei hi thei top chuai na zama chu chu tam takin an ngai na a tam takin an ngai ne bawk ti chuan a zam ral thin
keipo hring nuna thei top ka chua min ngai hlu tu ma se enga ma min ngai lo tu anom bok chu kala zamral pui ve don ani ilua thei lo tur thin lung laka iluan liam na ilan tir chiam awang khan I thin lunga ron lu tur mi poimo tak edal thei ania phim khurla chin tok riang che kazin kong chan chin chui kirin hring nun ta na kathil nu chia te kathlir le ta chuan tham avom lo em mahun la thlirin kadona katan kong a om lo em ni athim mu paka hriat chu hring nun hi katan chuan wa vaina ani a ma se ka wa vaina lama nang katong che hi chu miwak vai hlo tling le van nei ber kani om mange ka ngai ngoi mu ka chak em kha then khat chuan ni tin an mubi ka nga ya an nei hial si a o then khat te u nangma ni ve ka wa chak te lul em kei chuan mangai na li pui chu athuk lai ber thlenga lu pui che ka in huama nang ero chuan awaw kam min fan pui lek chau ani si a be seina sang tak ne na min pana be donga min kalsan le tu tur kamamo lova hriat thiam na ne na min dom kanga ni tina min fui thar thin tu tur kamamo zok ani itana mihlu tak te chu an phu to ka I ru let lo ni chuan I chan hnuwa an hlu zia I hre chuak chawang riam hrei tel hok lova mi thin lung hliam thei tu thilpek tel hok lova mi thin lung tilom thei tu chu I tong kam chuak kha ani hriat thiam thei lo mei che thin lung hi hriat thiam tuma hun khoral ai chuan a ko harna nema a pen rual a pen thei ni hi angai jok fo ka chaw ani ma se min ena kanat na le ka chaw na chu in hu ve hau lo a chan chu pon lam taksa chu adam tlatalom chaw le na chu chungril lam jok hi ani asin chan mu mal sei tur om lova kalaka alung oi lo lai po hian du om kala ti fan thin dot sei tu chuan a dot sei thup nan dot dang a sei le ngai chok thin inun en masalova midang nuna iwa buai chia khan mani kuang lo nor I lo ni a hei hi shero vok meu po hian an kuang chu pui tu chu an ngai na bik lo ania ka chakna thuruk chu ka chaw lai po a ka chak to ka ni tia ka in fui thei na hi ani tunlaya chhelowan tam to sia
keima ang lo tan hi chuan rin oma har ngotin ka ring a kut veilama hliam tu che chuan a kut ding lam chu du saknan che a man bik ring lo la in thiar fi hlim dayang che tu laka luang liam lu tuksu pathian hma a meu tiam tlate ti hnu po a thil thleng fo thi ni riat kha inat na mai ani thei ania ita na nuam ber tur I thlan hma in ita na tha ber tur thlang photang che I trong kam khat chau po ka hlim puya ka du zia che po I hai lo ma se I sereng chunga ma kan son thei lo hi apoi ani email muchak viau maila katel lova I hlim zia hriat chian zel hi kangam si lo van ram thlen hlan ka ngak hlel mange chu hmuna leng te chuan thenna thu an soi ngai lo ti ani awangin min thenna thu I soi to don si lova khang hun te kha ka ngai tu ale ta nun hlui nga ya rual otamin siam tu atan chawa lim kalo ni ti ka hreta